Khawngaihin chanchin i hriat ang ang min han sawi sak la. Aw tikhan ring deuhin min sawi sak mai dawn mi anih chuan. Aw hei. Aw tikhanin min sawi that sak leh mai rawh nichin kha chu zawi deuh a maw. Aw tikhan le khawngaihin min han sawi that sak leh la. Aw le chu a mah inchang leh kan tia. Tuirial kamah khuanin buk a nei a. Aw. Huan pawh nei chiang lo hian tihian tuirial kamah a bukah khuan an khung tuirial kama eng nge nungcha ti mai la sangha tih te chak ai tih te a ei zawng khu ni mai ta. Chu chu hei aiawt chiah hun lai phei chuan kung lai tuirial ah khuan aiawt a tia. Ei ka chu chu Tihian a aiawh a chak ai hi maw lung thu ah te rawn zuar a ration a la a, a chhuk thla leh mai thin a maw? Umm. Chu chu hei tuk in zing ah khan Falkawn lama lui kal thin ve tho te, a hmel a hmelhriat te tho a ni ta khan mite khan zuk kal a an sawi dan ka chuan chu mite chu ama thlam a ama buk a riah tum chu an nia. Aw. Zingkarah khanin an han chho kha A bukah khan a bungbu zawnga lo awm hin zuk hmu ta maw? Umm. Amah nunthinga a ni tih kha an ring nghal mai a. Amaherawh chu amah hi hei a han bel chiang a, a lo chhe tawh khawp mai a maw? Aw. A ruh chuk tuah lai te phei chu hetia han khawih chet khan a bung thei vek tawh a. A pumpui kawchhung vel pawh engmah Thil dang awm a lo awm vak tawh lo va. Umm. A, a pangti a uih tur pawh awm mang tawh lo a ni deuh ber mai. Aw. A rim chhe zualpui a pawh kha a reh tawh zawk a ni. Umm. Chutiang khawp chuan amah hi lo chhe nasa tawh maw? Aw. Chu chu chung vel lam tukinah helaia a hmutu ten kan veng uaima hruaitu te kan bike an rawn phone a, takang khanin khi lampang tlung vel lampang te kan han be pawp a, Khi lampang mi ni tih kan hriat takah khan a hnuaime hruaitute khanin member te nen an rawn kal a ti khan a ruang la tur chuan chuan a hmunah a ruang chu ih kan zuk bawi sawm a. A ka tia sarang a tuam hlawm deuh a, zawn mai chi kha ni tawh maw han inhawn darh vak chi pawh kha ni tawh lo va. Chuan hetah motor kal theihna chin ah Kuang in an lo hmu a, ka tah chuan kuang kan khung a, kan rawn zawn haw ta. A ama chhungte lam pawh khanin police han hrilh a ka tia han tih chiam a kha tul an ti lem lo niin a lang a maw? A amah hi chu mahnia khawsa a chang leh nupui te han nei a, ka tia inthen leh a mahnia khawsa mai thin, lui kam a khawsa mai thin a kha a ni ta a. A kum khat te, kum khat chuang te pawh aniang chu an veng lamah tlungvel lamah hian haw chho lo a, helam maw lungthu lam kan veng lamah hian a rawn haw tam zawk thin a, ration la velin maw? Chutiang vel chu nia, a zu vel a inve nasat avang hian khatiang ang a zu in nasat avanga hetianga lo thleng ta hi ah hian an ngai ve deuh a ni an chhungte pawn. A nih chuan mi kut han tuar a, a thi ang chi chu a ni lem lo tihna a ni maw? Aw, chutiang chu rinhlelh awm tur a awm lo a ni hmel e. Aw, a taksa velah pawh engmah pem leh engemaw vel a awm lo niang chu. Aw, a chutiang a taksa pem leh tih vel kha hmuh theihin a awm tawh lo. A taksa kha chu ral deuh titih tawh zawk lam a ni. A sam a sam te pawh kha lo tla kawlh thei tawh maw? Aw. A hmel te pawh kha amah hre chiang tan kha chuanin amah a ni tih kha hriat a ni mai a. Amah hre chiang lo tan phei chuanin tunge a ni tih hriat theih loh khawpin a hmel pawh kha lo danglam tawh maw? Aw. A nih chuanin tuna ruang in hmuhna lai hmun takah hi khawngaihin min han hrilh leh min han hrilh leh la Chiang deuh fek fawk in. Tuirial, tuirial nghal rawh kam kan ti mai a maw? Nghal rawh li kan tia chumi kam ah chuanin buk chu nei thin ta. Tuirial tuna khum tung i tuirial kai lei chhak deuh hlek a ni. Lei atang khuan tuna a buk an neihna hi kilometer lui dungah hian kilometer thum bawr vel a niang. Aw, a ni chu. Amah hi kum engzat bawr vel nge niang? Khawngaihin A tir lamah khanin signal a chian vak lo avang khan a hming pawh kha ka lo hre chiang vak lo a, a hming leh a kum zat kha khawngaih min han hrilh nawn leh la. Nun thing zar mawi an tia maw? Aw. Kan veng velah hi chuan Lal nuna kan ti mai thin a, a thenin nun thing a hi an ti mai a. Umm. Kum 52 bawr vel a ni. Aw, ani chu a upa ve tawh hle mai maw mah pawh. Umm, nia. Ahh, fate a nei tawh reng reng em a mah hi nge nei lem lo? Nei lo an ti. Aw, ani chu. Ahh, tuirial kamah i sawi kal hmang chuan a khawsa deuh tawp tihna a ni maw amahin? Khawsa deuh tawp aw, tuirial kamah hi kum engemaw zat chu khawsa tawh a ni. Thangkhat lian dawn chu ni tawh ang. Hetia tuirial kama khawsak hi maw? Umm. Ai awt tia khatia hralh chhawn leh kha a eizawnna deuh ber a ni maw? Nge lo te lo te siam ve em nge siam ve lem lo khatia? Siam bak chuang lo lo pawh. Umm. Ani chu. Ani chuan tuna a ruang hi in hawn pui tawh tihna a ni maw? Aw, chung velah ti hian phur chho a, vawiin ah thlen chhoh veleh hian an vui nghal ang a. Umm. Phurh nghal tur a ni a, phum nghal tur a ni dawn a ni chu. Aw, aw a nih chu, a zia lo hle mai. A nih chuanin khawngaihin a tawp nan sawi belh duh ang chi te i neih chuan hun ren miah lovin min han sawi sak la. A, awle hei nge tuna chhiat tawh chungchangah hian ih kan veng ram lam Mualungthu ram lam a ni chiah lo deuh hlek a, a buk neihna a thihna lampang hi. Tlung vel ram lam tho a ni a, tah chuan tukinah sawi tak ang khanin a ruang an rawn hmuh khan kan UM hruaitute an hriat tir a tikhan ih helaiah Mualungthu-ah kan hruaitu awm ang ang te kan inhrilh a, hnathawh che leh san hun lai te a nih tawh avang khanin member te pawh hnathawkin an lo chhuak zo tawh hlawm a, amaherawhchu kan tlung ve hruaitu te lam khanin ih a nangmahni lam lam te a ni lo bawk a, chuvangin in lo kal kher pawh ngai lo ang hei kan inching fel thei turah kan ngai em tia amaherawhchu kan veng ram lam ah rawn kai a ngaih si vang khanin zawn rawn zawn tur khan Aw. Mualthu ram chhung rawn luh leh tho a ngaih si avang khan kan hruaituten e zuk hmuah ve hi a tha nge mawi nge tia chuan puan nen kan chhuk thla a, kan zuk tuam a, hei amah hi sawi tak ang khan hetia a zuk hmutute leh khung laia a khawsakna thin bul hnai te khan an zawh hmang pawh hian a tupui mah sawi ngai lo. Emaw lungchhuah lo chho pawh hianin ruihtheih thil zu hi in a ni tawp mai a. Tupui mah sawi ngai lo a, englaia rui kal lei thei lo an awm pawn mi ten an bathlarah te ten an hruai lut a, inchhungah te an hruai lut a, tikhan an riah tir a, tukah a harh hunah a haw a kal ve leh mai thin a kha nia maw? A chu vangin keimahni ah pawh, keimahni atang pawh hian a mi pawi han sawi a, mi kut palh tuar a boral a nih chu kan ring chiah lo, amah natna hrim hrim avanga a boral a hi a nih kan ring zawk a ni. Aw, a nih chu. Eng enge han sawi belh leh duh dang te i nei em? A nei hran tawh lo vek ti khan. Aw, a nih chu. A nih chuan hei hun chep tak karah inkawmna hun tha tak mai min siam sak a, i chungah ka lawm lutuk aw. Aw, keini pawh kan lawm e. Aw, a nih phawt le. Aw, a nih phawt le.